Kan tlan mek a ni. Darlawng a ni. A ni. Khu khu motor a ni. Umm hei Serchhip photo booth chu nih hi. Mizoram leiah chuan a lian ber tur aw em? Sei zawk ang maw? Umm khitah Sikkim lama mi crown eng nge tih kha Sir John Sikkim lamah pawh khan awm kha Gangtok luh dawn tiang lampang tha ve e. Hei bawk tlangah kan awm a Taite te khua a ni a kan pel a an khaw daiah waiting shed tha deuh mai an lo siam a tunah hian dar thum a ri tep tawh a ni helai chu chu va nawm hmel ve khi khi lai khi. Taite te khua kha a ni a, kan la hre hlawm lo a ni, saw lam khua saw eng nge ni? Pasal tha Taibawnga Taibawnga nge Taibawnga chhura lung maw Taibawnga chhura lung a nia hawnni e aw Ka hre lo. A bur a, tel nge tel lo kan hre lo. Ai, chhur bur a ni lo. Mizo lal ropui vut tai a, vut a. Fapa chu Karum lal, Mizoram lal ber ni ta, chu mi khaw pasal tha chhuan vawr chu nih chu. Lusei lal tena an hlauh em em Sailak khaw chhim chhak Ṭiau ral ah an dawn. An awm hei nge? Umm chhan chhiar teh. An awm. An awm. An awm. Umm an awm. Ti mek maw? Aw an awm lo. A Kristian lohna chhan chu Kristian mingo ho ten tihluihna In kan ram ram min chhuah a. Min chhuah a. Ka silai min chhuh bawk a ti. Tui chang lui chhak Lusei lal zawng zawng te hlauh Halkha chi Halkha chi Tiau lui chhak dawn khawmi pasal tha Dawn Dawn khawp Dawn khawmi pasal tha Ral bila thattu a ni. Ral bila thattu a nih chu. Hei hi maw chhura lung an tih chu. Umm a chhura lung. Aw Taibawnga ni mai lo awm le Taibawnga helai hi ral tuan khama a nupui hrat chhungi. Ok ral sai khami ral sat kimi helai hi e a fa te ho ani maw fa pariat a nei tihna a nih dawn hi. Piang unau paruk zinga pahnihna a ni a, a nupui Zapui Thangi Zuchhip khua nen pariat an nei. E hei chu fa ngah ve a nih hi fa sawm pakhat. An chhungkua hi chu an let leh vat a ni. Kum zawng khan Lalni kuala khua chawngtlai run tura pasal Rabi la hova kal chu e okay okay. Kairuma pasal tha ten pawi thah kawn an tih phah tak hmunah an lo chang a. Kaibawng hian Ralbila chu kut thlak hmasa berin a muzuk feiin a chhun a. Ralbila chuan keimah Ralbila mi rua ram lo hmak. Kha a ral rin loh ruangah a si. A ti a ni. Mizo danah. Keimah Ralbila mi rua ram lo. Ka a ral rin loh ruangah a si. Ka inrin loh laiin min min bei a ti ve tlat a ni maw? Nih hmel hi. Ralbila Chhura lung biate leh lungdar naupang te chu chhur bura ho Pawi ral an an hran viau lai kha ni ta a ti thin a, naupang ho chuan pu chhura an lo ti ve thin a, a lungphun pawh hi chhura lung an tih phah ta zel a nih hi, chu chhura lung. Chhura lung an tihna chhan a nih chu. Biate lungdar naupang te chu chhur bura chhur bur ho an lo ti thin a. Chhur bura nen chuan a la inkaihhnawih tho a nih chu. Inkaihhnawih tho ta. A inhlat kan tih chhan chu aw chhur pasal tha ral bila chu lar lawm ral bila that tu ni maw tlai bawng a. An lo lam bun vang a nih hmel kha. In lam bun a maw hitah ni kual a. East Lungdar atanga khaw hrang hrang te hlat dan a nih hi. Aizawl chu 166 emaw 150 emaw kalna te tirin tlangah khan an lawn chho ve ang tlai tawh viau na chungin dar nga ri tep. Hei East Lungdar lamah kan awm a tlangah kan han lawn ve chhin a nih hi. Ni a tla tep mai a. Tihianin eng nge kha Taite te khua te kan han fang a Vanlaiphai lam te pawh kan han kal a chuanin East Lungdarah Darngari dawna khawbung va thlen hram kan duh a heta tang hianin darkar hnih vel kal turah kan inngai a ni. Khua tlai tawh avangin duai ruih mai a umm in selfie char char nghal bawk ang a hei helai te pawh hi thut nan lo siam a khua tlem a thlir thei a saw ni tla tur thlir lawk ang eh tla tep tawh a ni ni pawh. Khulai khu kan motor a ni a Sir Jerome-a leh Sir John-a an awm mahni lang te kan han ti a lang lo te pawh hian an ti ve bawk ila. Hei is lungdarah kan awm mek a ni tlangah hian kan awm a tlai tawh khawp mai khua thim tep khulai khuanin aw eng nge ni lo awm eng nge tih kha khulai kha thlan vel em ni awle. East Lungdar pasal tha te ho enge Pathian leh kan ram tan an nun an hlan a tia mnf pasal tha ho an nih kan ring ringawt a Pathian leh kan ram tan a han tih takah chuanin chuvang chuanin a thu han chhiar ve hrim hrim ang tlai ve deuh tawh a sawi tawh angin nichin khan ni a tlak tep kha. Hei Pathian leh kan ram tan an nun an hlan. Hei hi hruaitu ropui Pu Zoramthanga Chief Minister ah le chhiar vek lo mai ang. Mizoram hruai chhuak tu a nih hi Sanghnih kuma an phun a nia. Hetah inremna lung Mizo leh India buai tan 66 kuar sangkhat zukua 66 a nia riat ruka a tawp a khang vel kha a nia. Min awm nih chu he an lo bethel nih chu tawngtai an awm mnf jubilee mizo tlangval rinawm leh huaisen mizoram tana nun pe tute. Pu Laldenga East Lungdar atanga hnam pasal tha ho an nih dawn hi Chaw Battalion S Battalion tih vel a ni a let zawngin la ve thung ang. An lo hallelujah nasa khawp mai a an tawngtai an hallelujah bawk a tun ang khawvawt thlasik ah an lo bethel a an ropui e. Khi lai khi ka thian te nia Sir Jerome leh Sir John-a te kan kal thui khawp mai zing dar riat atangin ram thar atangin kan chhuak a seling road ah chho char char a serchhip lamah kan kal a. Umm nalh ve tak a ni thlasik lai hi chu phul te hi an ro va chuvang chuanin hring hmulh ang chi kha awm lo zawk a thlalak ah hian duangin a nalh zawk lo nalh tawk zawk lo a nih hi. Hei hi Lakukpui mual an tih chu a ni a khawbunga awm a ni a chuanin tah sawn va luh theih a ni a entry free entry fee ehh cheng 20 saw contact number pawh a awm a helai hi a enkawl tute awmna lam a ni a nizan khanin chaw kan ei a chuan he lam hi riahna lam a ni ve thung e tah chuanin a riah ve theih thung a hei vai te pawh an lo awm a nih hi hei kan motor a ni a khilai khi motor silna chu awm ni khi sil a mamawh khawp mai kan motor hian vai ho chu sawn mahni an sil mai a nih saw. Hei hla kukpui mual ah kan lut dawn a keimahni kan inhawn chawp mai nih hi. Um kan nghauh nghauh mai ang hmiang kan let leh vat mai dawn nia. Um keimahni hawn hnuah hei vai te pawn rawn kal ve a kungpui mual kan vawi hnih kalna a ni ve ta e. Kan hnungah sawn vai ho rawn kal ve bawk a. Zing boruak thianghlim boruak thiang tha tak mai kan han hi pahnih hi hmasa berah Lalsangzuali a awm a PS Chawngthu a lo awm leh a Zir-Sangzela umm hei pawh kan khua Thanngura Laltanpuia kan khua maw. Siam lian a ral ngam a van mawi a za siam a tam hle mai cz hual a cz hual a lian dal a suak lian a van kham a hei pawh kan khaw rim nam Rokunga Kamlala Lalawithangpa Saihnuna. Lal chawpva a lehlam chu phei lamah kan la la ang Laithangpuia. Umm. Dam hava dam hava leh hei chu patea mi hei tlai hnuaiah patea patea khawbung an mahni khaw chhuak te ni vangin leilin chantir a nih hi hei khawbung din tan kum sangkhat chukua leh pathum. Ah zawng kha a ni e. An dam ho leh pa te a an khawmi ni vang a ni ang hetah tha tak an lo siam bik. Lehlam kan chhiar ang kap hlei a biak lian a sakei kap thei lo zawk a maw zui thang a. Thuam luai a. Liangkhaia Jeff Laldailova umm Captain Sikhuma Siamkima Keizawla. Hei Lalvunga Sai Aithanga Reverend he sawi hlir a nu chhungi Vanlawma ar Vanlawma James Dokhuma hei pawh. Kan khua kan khaw mi leh san va tam ve hei hi khawbung hlapkungpui mual chu a ni e kan kal vang vang a Aizawl atangin helai hmunah hianin kan riak nghal a ni. Nakin jail ah riak duh te in lo awm ve anih chuanin riahman hi a to hran lo a, kan room bik hi room khatah mi pahnih a mut theih a, khum pahnih a awm a, zaruk lek a ni a, chaw pawh a lam nghal theih a, chaw hi hranin cheng zahnih man a ni e.